voin hi December ni som ni pani kum sang ni som ni pali pathian ni ania thir tu le ngai thatu zong zok ta chi bai kan buk chewa tun tuna chuan bai ka che suala nun na chan chungchanga ratu kho join oi me president puma lo ma thana tragan report kan ngai thadon ani nimina til thlengkha ani e Oh, hello. ho puma lo Oh, hello. i biak manem Oh, biak mane. kan lo fe danin khotlanga motor che sual nun na chan tin omnin ka siamo Oh, chu chungchanga chuan oh, hey in tanga report engemaw mo thei ang kha minan pela minan pek sak thei chon tin karan phone che ni rem oh, chang thei ngem oh, rem chang thế. ani chon minan pek sak ta che a ming le a Oh, kum zat te oh, anga che sual nge ni ti lai oh, vel te thleng khanin thei ang kha minan soi sak ta la te ro oh, ole oh, hey, muna han kala han chia kan ni lem lo ma ro chu, thei ang chuanin chanchin te kan han la khoma. Chu ta chuan tuna bai ka che sual kan nei hi ming chu tangwal LC dongzuala kumsom ni le panga apa ming chu lal chung nunga hei pa ya boral to a fapa ania nimin ni somni le pakhat December sang ni somni le pali khan aizola tangin ratulama Christmas te mangturin aron chawa abai khi R15 V4 ania luang taka rongkal chho zelin nu hei adar zat ka hrechi alowa phoi lo we thang sang hian east phailing le mun ngak inkar highway kong RS restaurant bul kong koi laya wal hi atok ta chuta chuan an hriat vele khorolian damdo in pangpui ngal ania amai ro chu damdo in lenpui ani ma hian vanduai thak takin konga an hi chan chu ato sual han to dan vel chu ania nge khalai khan kim lo te nam the kong thlanga khan te ro lum kong thanga ma se alum thui vak lowa chuanin nge ne biak kha a relo ngal nge nia a hmu tu ten an hmu ani a hun tak kha ani kan chiang che lowa an va hmuin alo om rei to em tiang khanin an va hmu ngal de nge nia om rei lo chian te nen ron chawan ni mo chian te baika chuang ve te kha lepel an mani nan soi dan chuan menon lepel atuma overtake dewani chu chu a bike kha kong alo kwal ve sia control zo talawa tan kong koi akhana tan ngil tamaya an chu mi wang chuanin accident to ka a biak thei lo ngalan ti ani chumale ani chuan a hliama khan eng lai ber khange a thi pui niang on in lo hmu dan in hriat dan nia khilam panga khrulian lam panga kan oi ma hruai tu te kan zo dan chuanin engma numa lang theya hliam anei lawa a taksa chung lam panga hian enge moni chu om mai the maro chu postmortem engma alani lo wang hianin kan la hrethiang thei dik lawe an tia ani chumale nia helmet ti vel ta chu a khum vek thawanga ta ro khum vek thawe postmortem kha ektik vel nei tur nge hei ruwa man dan chuanin voin dar so ma hian ratua voina hun kan hmanga chuanin ta te kan lak fel vek nuwa postmortem turin khorulian damdo in panpui anianga chuan engtia renge hun hi manani don kan hret chi alowa postmortem zo nuwa hianin damdo in tang kan chuan tha pui lenga tan walama in vui liam tur chuan in ruah manna te chu kan han siam ani
apa hian a boral san to anuero hi chu aladama chuan a u hi phailama a oma an unau hi pathum mi pa pahnih le hmeichhia pakhat an ni mai ka hria lem lo chuan a u zo hi chuan mipui nei to a ma hi zirlai chu ni to lo ratu a hian an om ngai lo an om lo na chin hi rei to a eizo lama hian an oma enge an tho bere ro kha chu ka hret chia chuang lo eizo lama bo hian an ron ho chho chang te chuan in khom te le oi meina hun kan nei lumen ngai tiang reng te hi chuan an ron chho hi chuan an kal ve thina ma ro chu kum khata hian voi khat khei tu nang hun Christmas hun pui kan hmang don bel bak hi chuan an ron wak lo ani ani chumale ni ai zo lama e zon na wang te a om khan ni to sok ma nga taro ale voin chu in boy de mom don ni chu ataro nge he tiang ni khu a hian bek in te hi e te ge khara ni thinem nge ne lama chu kan kharang khotang chuan khotlang kha nga taro dar som voi ni don bang khan bek tan hun bel kha lo ni sia kan kharang kan hetia che tok bandoina tok te kan om hian oi me chuan tuna kan che tok a hi bi ka hi chuan khorulian damdoinan om khan avala turin oi me khan motor te kha kan man saka chuan kan vala chuan lumen na hian oi me hian kan kai hroi hal buka elin ate chuan WhatsApp group a hianin an lo hria ta tan a phone mai ni lovin kan post buka chat to thu kha tiang deuh chuan hma kan han la ruang he volumen pui ani hi chuan zan in le nak tu zan hi oi me hun angin kan la kal chho pui zel don ti na ni chu ani chuan nia kalai chiat na thlen na hmuna lo ngai pol ti mai la khoru lian lamte lo che viu nin soi tang khanin kan an thia enge han soi du te neem khalai khan an thok chok te ni nia mi chiat to chung changa hian khorulian join way mele khorulian vengthar branch way me ten an lo buai puya kuang moi tak an lo siam boka an mani chunga khan ara du join way me tuan lom thu khan soi mol mola tin hei mei pialama is phailing branch way mele is phailing VC tele darlon join way me te le branch darlon khochung branch sang hroi tu te kalkonga min lo dong song tu zong te chunga khan ra tu join way me mingin thinlung takin lom thu kan soi takme umwa hemi ba ka hian lom thu soi na tur om chi soi tel lo te po kan nei theyang khami te zong chunga bo khan thinlung takin lom thu kan soi takme umwani ale alo ma mai hun thatak min lo pe a oni se hi a chiat tok te chung kwa thinlung takin kan tur puya pathian in om pui sela hlamon se ti ha khanin du tak zet ani ti top lama kan soi ni sela e chuanin hei in biak na hun thatak kan nei theya report fel fai kamin pek saka wangin kalom lu to ke ole kini po kan lom